Iswani lawin kan ram ati dam kan du turani lo. Political party tinami tele Mizoram mi puitengin na Federick Lalrindika he thui huai sin takle poisak nei lo taka ziak kanilawa hupur takle in thlasung takin ka ziak ani Manipur nula pakhat an interview na ka in le phei chuan min in sum tir zo to lo ani ber zo kani kumsang ni le som paruk khan Manipura rong bolin kan kala kongpui chiat ziate ber ziate le mason na la nufum ziate chu atak ngin kan handai ve a chu BJP party chuan rem changa la in an thantlin chuan mason na development an tiam ta a chiang takin BJP chu an sarkar ta reng ani kumsang ni le som pakwa a kan han kal le chuan Manipur khokil tak tak nia kan hriat te thlengin kongpui tha an lo pha saka mason na chu hmuh theih khopin hunrei lo te chungin aron thleng ta reng maya nima sila tuna hian apoina chu aron lang chanta Manipur buan chan hi tam taka omang mipuin kan hriat pui lem lo te po tam taka omang a chan lian tak pakhat nia ka hriat ve chu iswa ni lawin anram ati dam an phal khani Manipur kongpui chatak tak tele lamka Churachandpur district pakhat chau po a central service tam tak omnaram hi adam tak mewem mason na development ti a kan tui hal em na hian ram hi atidam che em te hingun taka kan ngai to angai tain ka sia chu kongpui chale mason na azwana rama chuan kan unau du tak te chuan dam lawa in sia in an unau te bul miron bel me kani iswan 11 kan ramati dam hi Mizoram mi puite chuan idu velawang umyang Manipura kan unau du tak te pon har chwa zel nan mangse avan du om tak em rongbol thawin mani khan Arunachal Pradesh kan kala hei hi mitin ka hmua atakin kan tongani pumodia le BJP flag thlenna RSS azalen zela RSS zalenna chuan hindula ram azaw ve zelani ti hi kan han mu chiang hle ani iswa tel lawa mason na hi kan du turani lo ti hi ka thinlung chungril ber hian aw chwa puimol mol mayani kan ramlung chathlak em na chan pakhat chu BJP chu sarkar na siam tur em chuan la chak lo ma se kan party shwai tu te hian central BJP nen anin zom zia chu in soi thei nan le ma the a an hmang mai thin te hian thinlung hi atina vong thin chu ching hnia chuan engvun poron sin ro se atum chu iswal ram chia hindula rama India hi siamani tho an ma the de chu mason na le changka na poni ro se an hmangai ber chu Shiva te Vishnu te Ganesh te an ni tho Bible hunlai khan om taila Lalpa'n mi te khan heng milem pathian betu te an zom hi kan pathian khan adu angem ti hi I han en thar le ila kan Bible hi in keu thar leng umyang chiang takin ka choi thei chu Lalpa'n a huani ti hi ani adang chu khongai in Bible kha in lo keu le don ania Manipura ngei po biak in an halna sadana changte hian kan har chwa chu hun to tak zetani antum target chu iswa hi ani ti sheila an doctor chatak tak te hi iswa wangin inhol ngam zokang umyang Manipur hi BJP lalnaram ni talo se hetiang khopa chet lakna na sa hi thlengangem le chuwang chuan he BJP party hian sarkar atumemo ala beise ngam chi alawni po in asangoi zon pui thei turte zongin Manipur ang tho hian mason naron mathe le in Mizorama po buron khwar avan tumle na sato takem Mizoram mi pui te hian chuan iswa lawin kan ram ati dam hi I phalmia lawang u puithiam na thoktur chau ni lo ram shwai na thoktura lalpa shiak thi te po khongain waisen takin ron tho chuak to ro u in tan chanem ngai takin kan chong chaya in bula kan ding tlatani ke chuan he in dona hi pathian du dana kan be chuan pathian hi kan lama achan karing tlatani achan chu kan in dona ni lovin lalpa in dona ani tlatani BJP chuan India ram hi Hindu rama chantir tum meka keini po in India ram hi iswarama chantir kan tum ve mek boka kan in dona ani talo lalpa in dona ni ta BJP ngei pon an pui thiam ti chu ma the to lovin political ground changin ram anon lata duai ani ber hi keini hi kan latlai em lawang chumo
India ram hi I swaram ani theinan kan evangelist le pastor te chau ngak lovin political ground achang po in Pathian ram chu India rama alo thlem theinan chan ila ang umiang ka soituru hem hem min ti sakem ni e ka soituru reng ani keima nia om Thlarau Thianghlim hi he khovela om airo puizok ti Bible in min shilani kha chu Pathian Thlarau chakna ma chuan alom Gideon ate Jephthah te Davida te po khan an hne lo tur an lo hne a an rama milem bet Pathian betu te an lo hno chwa chin chu Pathian Thlarau chu alapa ngai renga chu Pathian Thlarau chu kanzinga hian ala renga ni India rama chunga independent lam ke chuan ka soilo India rama hian Pathian ram lo thleng ro se kan ti ani zawk lalpa thopui theimi alama riludik tak pumi hi Lalpa'n hmuni chuan chu medical tlang chuan Pathian zokin kan ram hi atidamanga chu Pathian Thlarau chakna wang chuan India rama I suan thlen in awan to lawang Pathian ram chu India rama lo thlengmol ro se BJP lo hnol ngot hi alani ber lawa Pathian shiak thi ram shwai tu te kal tlangin he ram hi ti damin awm chuan silo chuan damlo na chuan adam na tur nia a hriat chu aban mai ta thin zawk ani chuwang chuan mai chama in thoina hlan tu puithiam chauh ni lo ram le hnam adam nana lalpa shiak thi mi suale Pathian dangte dongam lalpa lam en tat mi lalpa thopui theitur mi party tina omte hi waisen takin ronding chuak turin Isua Krista mingin kan au chuni rongbol tu kani a politics lama karing karola chongkam karon nei velam anilo tak zitani Hindu movement thil tum lian takle chak takakal mekhian engpo aron mathe chu lo ni se rongbol tu kani na atangin karon do ani zok party le party chu engtiang pon in be na chu local ro se ke chu katel velawa ka chong china zok chu hei hiani Pathian shiak thi ram shwai turon chuak se anma ni kal tlangin Lalpa'n kan ram hi tidam ro se ti chuan kan pulpit atang mai nilawin kan office tina changte kan sumdo na hmun tina changte hian Pathian chu alo ro pui don ani ti chuan state dang te pon chu lo mu ve zel se Pathian ram chu lo zau zel se ti hi ka chong chai kal lai mek chu ani Isua nilawin kan ram ati dam kan du tur ani lo